khoi zu nei chi reng reng chu kho that lai lak chu angaya kho chiat chuan azu kha an lo tlan ve a hlok tur angin a hlok thin lovani zu nei lo chi po a hol ma chu thiam angaya ngalpui kan lak tak ber nia ka hriat chu an no ser somli atling ani bung riat na ram huai mu chanchin ram huai hi pathian thu kan rin ma le kan rin tir lai te khan tam viawin kan hria achangin an in lara achangin an tong chuaka achang chuan mak tak tak te in kan hre thin ram huai hi kan nu le pa te chuan chi hrang hrang omin an ngaya nungo pui in kianga balhla dai dep ve thin hi kaina then tu an ngaya phung hi chu mi hang tak sia tele thingpiang suala te cheng thin mi hring tina tu pakhata an ngai ani a thabera an ngai chu la si an ti a mei chia vek nia an ngai ani natna reng reng hi ram huai ti nata an ngai awangin an in thoi thina chu chu dai bol an vua dai bol tlang tlo thiang lo te po kan nei thina ni thil tlanga kan om lain voi khat chu hripuya lenga kan upatha le mitam tak an thi zoi zoi lain thingkeu le keu lo in zo chuak turin ka kalve a thirdeng komchar le ka pui chu sang takani a hnuaya chuan lukir be bup puandum sin hi alo ding zun maya mire alo tuma ka hlau chu ka tlutopa karak vak vaka hripui len lai ani bok nen tu ma an lo chuak ngam lo kanu chau alo chuaka ka ho chu ponpui hnuaya ka in thola ka khur mai kan kom sakpa pa hawa pa chu nakin hnuwa chuan mei cherchi chuan alo chuak ve a ma se engma an hmulo pa hawa nu chu alo na viawa khuan ma sa ma deuh hian a thita a pa hawa nu chu puandum sin reng mai nulian pui lukir beb bup hi ani a pa hawa nu tharawani an tita a hlau om ka to zinga chuan kala hlau ber ome ngiau zo la voi khat chu ra atlan thang thleng kan kama kan zu en chuan kan ra bi tuka khan akimin kan sawa o lubung chu alo inda thlia maya kan lon ta a sechal on hi a ang ber mai chomjil bul chu a hel chung chung hian kan hria ngun taka kan bi po in engma kan hmusilo a thom na dan chu sechal in si thom angani mi in min ti thai ni ang kan ti a ma se a o chu mi hring o ang ani silova rei tak hnuwa chuan a pia lama a in sonta in kan hria kan chhuk chu kan tla tha hi aningot maya kan tlan ho ta ani lungranga zolbuk chakkona lian thiawa a oma zan khat chu a in chu chhevek tur le thlok bo hial turang hian ang ying ta a komchar lama padinga a oma akot lama zong bulapa a oma voile khata an ar chu an raka abom chopin van lama khian enginemo akhai chhota a ar chu an chiap chho chu mai a then zolbuk chung lama a then thil tlang lama an iak chhota von mai ani chu ar khai kan ti a mihring hanti thei chi ani lo zolbuk komchar zola hian zuang kung hi adinga tu khat chu thum deuh mai hian chu mi zola chuan ar khuan ang hian aron khuang ta hlut maya tlangwal kan chuak khoma kan hual ta a khuan na lai chu kan hual ping tlatin kan hria ma se kan hual pon lama chuan aron khuang le dut thin voi tam fe kan hual po in kan hual fu thei mi lova ram huaya kan pu ta ani kumsang khat zakua somni pakhata khuang hlum kan zuana hlon par ram kan neya chu ram chu ram hrang an ti thin zan khat chu kan thlama kan riak khoma khol lian ate hrang za chinga te po an tel mei kan ti thima nam thlak po kan khara voile khata kan thlam chunga chuan ruwa asur tatlat mai kapa in thlam chunga ruwa sur thu a omlo watia athova mei a han chem enga kan thlam chuat zong chu alo thi nuai maya kan pon thua chunga te chuan thi khar ke zung pui tia thi alo let rum mai boka thi the ram huai tia kan pu ta ani thang hula athi dona afa te an mengrimin an chaw to boka
an mu hil veka keima chawin ka khua acha don trep chuan a eng pupa lian to na te leika apa ho thu khom chuan khu thang hula choifa a thlok chuak ta antilong long hi ka hria achat ngal ta ani zan kha chu vokale anaw khar tunga ro thianga telova an riaka kho en lai chuan wawa hian vokte nguk hi an hria khua alo thim chuan thlam hnuaya an lo luta an nguk ta tluar mai chuat onga te hian an hmui an ron rola an thosuk suk thina anaw chuan na hlauta em maya chal hlira te thlama azana zan chuan an ron in son ta a anaw chu adam lova athi zui ta ani ro thianga pa khuang hnu na po chu athi don ta a bok te a la om an ni a ni tlak hnu hian athi dona an ki lai maya voile khata a tho thuta afa te chuan kapa an tia nem mut an hantum thina an theita hau lo mai a hoya anui chur maya naktuk ni chua kan kalang atia anui chur reng mai amudu to hau lo atuk ni chua chuan athi ve ta bokani lal than puya tanga chalkai pang chu in ep at hi ani a chalkai panga chuan leipui hi a oma thlana tang chuan an thlir truaya leipuya chuan nula le tlangwal in sual an muta a nula chantur chuan tlangwal ho an tlanta wanga tu ma an va musilo pitar pakhat hian bal alo chowa tu ma ani po chuan a mubok silova chu pitar chu a hnu lok chuan a thita a atharau ram huain a sual ni in an ring voi khat chu lal hlupate ina hian kan riaka an fanu ai tori no pangwak thei chau hi voin anga khan adam lo alo ni a shelovin zana chuan kan muta a kan han mu chu nautelu chu chuata hian aron sot ta hleu maya ka oma hian aron bei chata ka va hlau om hleilo em no pang mai ka tiril ruwa ka benking nia hian han potta a ban te kha alo nei ta niang chu ka va hlau chuang om hleilo em kalatia nakina chuan ka hnara hian han se a han thinga karak na samai an pitar chuan enge ni aron tia ke chuan engma nilove kamu suala lom mole katimaya atu ka chuan khua athim chautia athita ani mi ko turin mintir jing sia kongka ka han kan tur hi chu ka kan rang hle thinin ka hria zan khat chu kan leng chuak ve a ka hotlai dewa zolbuk ka va thlen chuan nei sela chu alo la thu renga mutna olaya chuan ka han in pha ve a nei sela chuan mi nui char maya han mu ve ta te reng che min ti maya ka han mu chu khar tunga kha hrui thluna khan aron ban thlata a min han bo a karum chuaka nei sela chuan mi han kai thova i khati ve siu se wang ka ti reng ani atia a thadon lo ka tia a let lingin ka mut na chu ka pha le a ka mu le ta ani ka lo mu hil man nge ka shelo khar tunga chu aron ban thlale ta a min han bo a ka tila a han potte maya karak na sate maya sin lian to na te komchara chuan dam tui khur a oma zan kha chu tui khur kama charpui zara chuan lian to na nu chuan ram huaya muta a hlau ema wangin kan ria puya thlathum chung chu khua athim to hi chuan pona reng an chuak ngam lova zunzung don se thingla don se kan hruai zi athina kan kom thlang hi chang nanga ram huai zol an ti thin te in ania zana hian an ar hi arak chiam thina a u hian chang nang thota che ati thina ani chuan keima kanialom ati mai thina mak kan ti viau thina ni ma se keima ngei po ka thla in ara khoi ve to a south van lai phaya kan om nu hian zan khat chu ka mu a kom hnuai tang hian pipari ar hi ka han khoi thina ar chu an ra ka pipari chu halo tlan chuaka kom hnuai thim la ya ka tol luta ka nui mai thin alu ve le ka khoi le thina pipari au thoma chuan ka har chuaka keima kani reng sia ka tia kanuya za hle mai kumsang khat zakua somhni pahni kum khan rongbol tuwa ka tang to a ram huai nula pathum hian minti boyan tum thina chu mu manglama ani ber
min thlem na sa a ka har chuan hnu po hian ka lunga leng em thin ram ngai na ka nei na sa hle mai ko ran upa te po in min tong trai pui thina nakina chuan pathian fa kania nangni thlem tur kani lo ka ti china chuan min trin san ta a rem chan hun kan la nga kang an tia an local talova amai ro chu ka fa te emo kan chung te emo an thi hian kan ti thi ani kha tiang hian ka hrezia thina ni south van lai phayami tlangwal fel le tlom ngai kap thiawa po ram huai nula in an thlema atuar zo lova an laka chuan fa te hanei ta a ta a kolte kan bun tir thin a that deuh lai chuan saruak nial ngan ngat hian kholaya akala kurung khama azu thun leng thina enge iti tia kan zo chuan ka fa te ka om atia tong trai tura ka vakal te hian local su kan hlau em che ani hatia a khur zoi thin kumsang khat zakua somthum pahni khan pai thar konga kolbasha kumthum chul to ami sangal ka changa thanglama tang chuan ngal chang hi alo chhobuan buan maya ka kap nge yang katia chuti lai tak chuan kong chak ka hnung lo ka tang chuan mi nge sa aron tia sangal chu alet le ta dai mai ke chuan iti le ma chuan ka holowang katia ka thu renga nakina chuan nau sen tra ang mai hian aron trap ta vak maya a chho zela kan hun hluya alu chhota ni in ka hria ka hove ta ni sai ka lui nar na thial mun puya hian ngal rual hi an in se in an hok dur maya a mun ka va thlen chuan a thim thut to a ka han ve a ka mu thei hau lo mai an sham dur reng mai sia ka ho san ta a atuk zinga chuan ngal rual tum chuan ka vakal le a ma se chuti lai vela reng chuan sangal nu ma reng pakhat ma ka muta si lo ram huaya ka pu tangot mai ani voi kha chu chuna thlam rama ka mu hila thoto ro itlai lu tukange min ron ti a ka har zoka ka thova tu ma an lo om si lova eng tak niang mo thil tlang ram sai khuma kan ria tum chuan thla hi a eng uar maya zanlai vela hian kan ria na thlam bang chu aron vo thuaya kan vatlan chuaka engma kan mu si lo kan bul vela po chuan tu ma riak ve dang an om kan hre si lova voi thum kan tlan chua engma kan mu lo nu chuan kan chuak du talova kan tuar tangot mai ani rul kwal sele kai ram nei kumin monga pa te thama an riaka zan khat chu an thlam chu thingdiar ve thian aron vori dum angin an hreta a thlabarin an ron tlan che ho ta ani chongle ri puan thin kianga son lovat an ria khoma anjinga pakhat chuan ram huain kamong kwa min luwa ti ta a an han en chuan among kwa chu tlak le hian alo in no khat hung maya reilo te a athi tamai ani an mumanga chuan zinga ni chua vele haudanga atlang awang ti hian an hria zinga chuan an bul loka hau hu khi maktak mai hian a auta lo maya chu vele lovat zong chu an tlan hota vekani dara le athian pa sazumanin an riaka sontlung bula an muwa thla a eng ruai maya palian pui mai hian aron bi tatuk mai athian pa chuan dara chu a han sika mi sikma ta che ka mu ve renga lom halo tia mi huai tak ve a ka ngai an ni a ma se an chengam lovani dara pa tharau ni in an ring mautam kuma dona kazina muala hian mailing hi asot zeu thina tlangwal hovin an uma an kuta an don po hian an hum man mi alo damlo pakhat tong chuak chuan kan mi a alo han leng vele thina lo mole atia chung khat chu an thimang veka an ina chuan ni tlak nu hian mi kal ri thap hian an hre thin tlangwal in tiam khom lu an tum thina kongka bulan va thlen chuan aron per dat thina an lu chuan engma an va mungai si lovani voi khat chu ngun laya pa le khosanga le taite an chak ayan khora an lo ho chu khuwa an thleng lek to a room ta hum mai khoila ya nge an tia an hre the si lova an ma ni zinga kha chuan ni nge in an hre sia
an han in masak choka ngun laya pa ipte chunga ni in an hreta a kapai maido na tia nilove an tia alaya an kaltir ta a ala room hum zela reilo te a chuan ngun laya pa naw chu thinga atla hlum ta ani kumsang khat zakua somthum pariat ani ta ome chon hudai thlanga chuan si pui kan ti mai ngo hi a oma kan ko hranzinga huaisen deuh mai mang tura chuan lova aneya ama chu anata chiama ram huai ho nen anin bethina thing ka ki lai te khan khoya nge in om a han tia I thing ki te khan min volume teuh thina kan tlan chiat na sat zia chu an tia alo mong chu dong chuai pa in aneya alu chu tranmanga pa ten anneya ram huai chuan nang zong pathian thu o ini a I chung te chunga po engma kan tingam lova in lo mong nei tu le in lo lu nei tu te hi chu an fa te kan lak sak don an tia dong chuai chu athita a tranmanga te u naw naw pang berpo athi ve ta ani si puingo a hian zan thum lai kan oma chon hu zong omna kan nei to lo pathian thuring vek an ni a rul kuala kan pem don an tita a rul kual chu pathian thu oi do tu khuwa an ni a chumi an han hriat chuan a khuwa in pathian thu an oi ta ani kumsang khat zakua somni pakhat kum khan kanu le ka pa Christian an lan nilova khuang hlumram hlon par kan neya keima in kariak thina kan nau pang ber za thia wa chu zanri eidona piang hian a hoi sha sha hlau hian rak vak vaka a khur char char thina kapa amang ang ta a min ron cha a kawa ho a omdan ka zot veka kuinin hi karot dipa tuin ka chia fiana ka da a cho kan han eidona a hoile ta sha sha a khur le ta char char maya thia wa chu ka han beng soka kuinin tui chu ka tul bora pathian fa te kan nia enga tinge in local to reng su ka tia chu ta tang chuan a re hlen ta wang ani